le ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian lal fanu mel thatak fluoride chu a oma lal fanu fluoride chu a mel that mai ba ka angil nei em a lal ina chia lo te po chuan an ngai na hle ani ama ero chu thok le khata ami zia chu ain thlak ta thut maya athin che sotin hote te ate athin rim vak zel maya chu chuan mitin chu a thongin mak anti em a an lal fanungil nei tak an ngai nat em thin fluoride chu an hlau tal hle ani ama kha chuan lal fanu fluoride chu mi hlim thei tak ni in azai dam em a mi khongai na anga hle bokani huana kalchang te chuan apang par ngai nat em lili chu a thlir reng thina lal ina khoi tur te a thliak bok thin ani ma che tuna chuan ami zia chu ain thlak zo vek to a athin chia a ado theilo em boka voi khat pu mi pakhatin lal hne na thu a soi mek lai chuan fluoride thinin atuar le talawa isoi hnem lu tuk to areng thuwa toy fel deule chak zokin isoi theilowem ni ti in alo haw le zek maya lal chuan in beng dai ro flora enga tinge ilo thin rim em a ani hian asoi chak lu tuk ani chuan athu soi om zia ka she thiam don lawa chin ti in lal fanu fluoride chu alo khapa fluoride chuan ma che ka pa huna khoral na chama malum alo ti le a afanu mi zedang lam talu tuk chuan lalpo chu atimang ang ta hle maya thu tha jila hanjil tum chin ma se athin chiat lutuk na wang chuan fluoride chuan apa zil na po chu angai thla thei tlat lawani chu chuan lal chu atimang ang zualin ti dan tur angai tua tarau rawa lal lukhum hne na athuron lak atum tani chu lal lukhum chu magic lal lukhum ni in englai po in a eng sep thina lal chung kwa te chu thuron a pe thina ni ma se fluoride nung chang ain thlak rual chuan lal lukhum eng sep po chu atop ve ngala chu lal chuan makati in angaya ti thalo hle maya chu wangin lal lukhum omna pindan chu tu malu theilo turin akhar tir ta ni lal fanumi zia ain thlak ruala lal lukhum eng atop vele zel chu lal chuan makati in ashe thiam lo em a huana lutin achan tur omang te chu angai tua kwal vela chuti lai chuan lili par moi tak sang taka om chu a han mu a lili par chu afanu inangai na zia sia in lo sak a han tuma harza taka athlia nu chuan in japial palin abula luya chuan atlatani lal alo har chuale chuan lui kama alo mureng maya abul maya lungpui chunga chuan rangkachak uchok khi alo bokwanga lal chu a han tho chuaka kaladam rengani mo hei chu rangkachak uchok ani hi ati a uchok chuan lal ber luya changkhan keiman ka chan chuak chelum alo ti a uchok chonga sia chuan lal chuan makati em a ichong theyalo avan makve ati a uchok chuan fanu mel thatak lal fanu fluoride inei ti po kasia lum tun nai maya changa ami ze in thlang na salutuk chuan mitin te atimang ang hle cheu ti po kasia chin alo ti le a lal chuan o ni e adikalum achan te ishemialem ti in uchok chu azota uchok chuan kashabik mi alo mai ma se lal fanuran vulatana lal ina minlak lu don pho chuan lal fanu ina mi zem macha anei le theinan ka chan pui theyang ti in lal chu achanga lal chuan uchok du anga ti chu rem ti in lal ina ashwai hotani ti chuan lal chuan flora hne na chuan flora tuna tang chuan he rang ka chak uchok khi i thiana ni tu ang ti in ashila fluoride chu alovin le hlar maya kapa minron ma chalovin nangma in thutluk na ilo siam le tamo khatiang uchok mel chelu tukha engtin nge ka kolpe irin zok alo ti zek maya lal chuan flora chu thu pe kani isoi boy theilawang areng thuwa
he uchok hi a thalu tukasin nasa takin a chanpui don chelum ti in Flora hena chuan a soya Flora in a soi buai le ma chuan akal tadai mai ani Flora chuan uchok hena chuan kapa khan lal inai chen hi phalsak chema che kabul hnaya chu be seimi aswang che I omna hmun tur chu pindan kil khat zongani ang ti pa in dokana tang chuan uchok chu a hnol thla a kha I phutok chiani tuna chuan mingkal san wang toro ati zuya chumi zana chuan lalfanu Flora mutui lai chu zanlai vela chuan a har thut maya mi tu emo in athunun ni in alangani ti chuan lalina tang chuan chuak ru in ram hnuaya in pakhata chuan aluta chu in chu doi thiam in ni in doi thiam chu lalfanu doi tu chu alo ni reng maya a doi mang chuan a thu om tirin a thunun tlat maya ni chu doi thiam chuan magic lallukhum adu wangin lalfanu chu man tangka yatum alo ni a ma se lalfanu a thunun na tanga lallukhum enga top dai mai chuan ati shil hai hle a Flora taksa a dak magic om chu lallukhum chuan lo hriat theya wangin a eng chu top ta ni ti a shimya alawani a magic glow pachangin doi thiam chuan lal in rang ka chak uchok om chu a hmu a eng wangin nge chota zona om karwa manna ti chia ta tuma mi le apoi love atum ang chuan ol sammi alawang tuna chuan uchok maya lo mani to ati a Flora chu shuya pe a Flora he shui mang hian rang ka chak uchok kha nuai bawang che chu chuan magic lallukhum ati eng le theyang lungai lola ikianga omin ka kai juai je lang che ti in ashila ti chuan lal in lampanin Flora chu akir le tani ma se lal in a thlen chuan rang ka chak uchok chu a mu zo tareng reng lawa magic lallukhum omna pindan lampanin thinrim takin akal tanghala veng tu te chuan alu phal lovin an lo danga ma se doi thiamin athunun tlata wangin Flora chuan veng tu chipai chak tak te po chu a theleng lo pa pindana chuan alu tani chuta po chuan abe se lo lutuk thil lo thleng le in magic lallukhum chu alo om to mia lo maya aya mel sha lo tlangwal chu alo om thunga Flora chuan nang hi tu nge ni he pindana hian engtin ngei lu ngam zo chuan khonge lallukhum kha om ti in zo da tam tak azot mola tlangwal chuan heram chen om lalfa pa pechi ka kani e chuan I thian ranga chak uchok kha kani bokani ti in alo changa lalfa pa pechi ka po chu Flora ang thawin doi thiam chual an chia tuar tu alo ni reng maya van nei thlak takin feri ngil nei takin alo chan chuak man hlau zo kani ma se doi thiam chual chuan uchoka achantir man thawa chu wangin feri hena chuan mishinga chanle theidan tura zota feri chuan in chenom lal rama kalla chuta chuan nangma ang boka doi thiamina doi lalfanu Flora I a oma ani na pa ngai nei le de thei tura Flora chu itan puya doi thiam chu I hne ni chuan mishinga ichang le thei don ani nangma chan pui tur magic lallukhum chu lalina chuan oma chu thil chu izong mudon nia ti in ashil tani chu wangin lalfa pa pechika uchoka changta chuan lalfanu Flora I a hnai theinan lal ina chen lal hne na adila ti chuan zana lalfanu Flora I a chua vele chuan veng tu te ti buain pindana chuan alu juta a lallukhum bula a han tum vele chuan lallukhum chu alo eng le ta a achan chu pechika chu lal chung ko thisen kai ni ti le Flora chan chu atumani ti lallukhum chuan alo hriat wangani ti chuan magic lallukhum awang chuan pechika chu mishinga alo chang le ta a lallukhum chu a han lakanga magic lallukhum min han shilte lalfanu Flora in ani na pa ngai anei le theinan
engtin nge ka tran puyang ti in thu achama magic la lukhuma tang chuan o alo chuaka Flora in angai nat em lili par zungla chu chuan doi thiam sual an chiala ka tangin a chan chuak theidon ani arun ti a magic la lukhumin a shilang chuan pechika chuan lili par chu zongin aborin athliak ta a ti chuan pindana chuan kirle in Flora lo le thun chu alo ngak ta ni pechika chuan Flora hena chuan Flora he lili par bor hi ita turani e he pangpar wang hian ini na dik tak chu inei le thuai ka be sei ti pa in lili par chu ape a pangpar ngai nat em a mu chuan Flora chu doi thiam thunu na tang chuan zalenin ami zepa ngai anei le ta a ma se alu chu na ati em awangin ni khoshelawin atlu zui ta ni chu chuan lalfa pa pechika chu ati shilha I hle a lalfanu Flora ichunga hian engthil nge thlinga ti in a au chula a choi zo man chau ti chuan anbula chuan doi thiam chual chu alo lang thuta lalfa pa pechik nang mai ni ti ka hria lum lalfanu Flora hi kamhang tangkai theidon lawani chuan in panhi hian ka ti chhevek don chewani ati a doi cham ngala Flora taksa tang chuan suidum tak la chuakin lalfa palama chuan a vom pheya suidumin a fu vele chuan lalfa pa pechika chu uchoka alo chang le ta ni ma che uchoka chanhu chuan sui chu lodangin doi thiam lama chuan a vom phei vele a chu chuan doi thiam chu fu in a che chula engtin nge min beilet ngam zok nangni hian top na hlim om tak chu in nei bik chuang lawang lalfanu Flora I an chia kalonon le adam chungin he ami je thalo tak hian akian san to lawang ti in asoya atop na tan apawar hmang le in Flora lili pangpar bora chuan dark magic aka bluta ama chu abo zui ta ni lalfa pa pechika chuan Flora I ni khoshelawa le cheng chu apom thawa reivak lawa chuan Flora chu alo har chuaka nang miswal pa ni khoshelawa ka omkha rem chang alo mani tu mani mo tuna hian kamhu phak lawa kalbo ngal ro ti pa in pechika chu anam sondor mayani chuti lai chuan lalukhum chu lo eng chuakin a na nga ya chuan om le ta a lalfanu beng dai tur le chan chuak tur chuan lalfa pa indo thei azirti ranga yani chutiang ani chuan lalfanu chu alo in thlak le theyang aron ti a lalfa pa pechika chuan lalukhum thu soi chu zomin lalfanu Flora chu awapan hnai le a lalfanu Flora he lili par bor petu che lalfa pa pechika kani e a hanti a Flora chuan tak takem ni he lili par hi amoi khop mai alo ti a lalfa pa chuan ani chuan lili par tam takomna huana kalila ti pa in Flora chu akaya lui kama lili par bulchuk na hmuna chuan ashwai ta ni ti chuan pechika chuan pangpar chin dan le enkol dan te azir tir chan ta a atira chuan Flora chuan nuamati ve viawa ma se reilote a chuan ami je thalo tak chu lo chuak le in pangpar tuipek na chu apai thuaya min hanshil te pechik pangpar te hi engtika nge anlo puitlinang ti in pechika chu azota pechika chuan ido theyanga yani hei lo en la min huem ti pa in pangpar te chu duwa takin tui apekwala chutiang chuan ni engemaw za chung chu pechika chuan do thei takin lalfanu chu azirtira zoin lalfanu chu alo in thlak dang lamin huanan hatho te chu nuamati ve ta ema ami je thatak a hloto mingil nei le hlim thei tak ani na chu alo nei le ta ni chumi nu chuan lalfa pa pechika le lalfanu Flora chu anlo in hmangai ton ta ema reilote a chuan ropui takin anin nei ta a lalfanu in
ami ze thatak anei let le ta ka wang chuan mitin chu an hlim hle a an lalfanu hmel tha le ngil nei tak chu an hmangain an ngaina zual tel tel mai ani